A ki kha tar a ki tar lam em khan a ki den chhiat ka hlau si a nghawng ah hian ka dek an haw lo an haw lo. Chuan maw Paruat, Lianpawna i sazaka chungchang kha enge kha kha? E kha kha maw? Hi i ti atang ringawt pawh chuan eng emaw chu awm deuh chu ni lo va. Saka hi a mak deuh deuh hi awm nual a ni. Khami tum kha hmangaih a sakawr kha khi miliam kawnah khan maw a tla thin a kha kan sen dul a kha chuan sawmi hual tu kawnga ih pumana sap phei hmun sawmi liam ah sawn kum khal te a awm a chu chu ka va chang a aw khawthal a ni bawk a dar sarih thleng ka thu teng ka tia dar sarih thleng kha ka thu a ka thu chhuak si lo a khawnge haw teng ka tia ka hawng kha khi miliam kawn khi ka rawn thleng tep khi kawng hlui chu a ni kha tuna kawng kal mai aw a inang tawh lo ta khimi a rawn pen na bul ka zu thleng dawn chiah khi rip phut mai a. Ka phu zawk nghe nghe a, chuan a tlan phei a ri buan buan ah chuan khet ta tuar tuar mai e hei ka tia sakawr emaw tih na lai khan a chu an tlan phut ah kha chuan hmangaih sakawr ah khan ka ngai a maw chuan tlan phei an khet ta tuar tuar chu ka tlan thla tang tang a ka tang hian ka chhun hmu thei ang ka tia. Kan chhun chho a, khi tunah pawh a la ding reng ih sente zel kung emaw ni hei hetiang chen dawn lai hi a la ding reng khi. Khi mi hrulah chiah khian a ding a, chuan a ding lam hi mi pe a chuan tiang a rawn hawi a ni a pang kha. Chuan ka silai kha ih pu. Tunge kha field veng pa kha. Tung vel ma. Aw. Pu Zathangpuia. Pu Zathangpuia silai kha nia ka lei kha. Ka kap hnuai hret thin a khawnge kan tin pir hret reng ka tia ka chhun a dep pawl phum kan hmet a. A awp rup mai a e fu e ka ti a chuan ka silai chu ka dah a leiah kha kawngah khan ka chem teh rodinga pa hminga kha a inhriang a hminga sai lo khami chem teh kha ka kawrah Ka hawn chho daih a, Puitei khan e, Paruat, u ruat hawn daih rawh. Hemi a ken hi chuanin a zu rui a in vilik mai a ching a, nei daih rawh, kawl daih rawh aw, kawl daih rawh tia ka hawn chho a, chumi ka kawl lai chu nia chuan ka silai chu ka dah ka chem te ka phawi ka han chho mawle, lo ding run mai a. Hetian a hma lam kha chu awp rup a a nghawng kha phah thlup a chuan tian mi lo en a a kaihza khan ka phawi kan sat a ni a rawn leng a a zawi deuh huai a he a chat chiang ka ti a chuan ka chemte chu kan ti leh a lehlam la ding lamah khan kan sat leh tur kha a leng ui a ka duh ang a ka thlak hma khan ka chemte kha leng per ta. Aw leng per leng per ta daih sia chuan a leng per ta daih si kha a tal bawrh bawrh a tal bawrh bawrh a chhuk a tum ta a thlang lam a awi sia khi inhriat kalkawng lehlam khi ni mai a chhuk thlak a tum ta chuan a ke kha ti hian a ke hnung kha ti hian a ti ve ve a ni. Aw a chat tawh hnu kha chuan tian ka va Thlam a a ke lehlamah khan khatia ka ka thlam dawn khan ka light kha tan ka dah a chuan tin mi hnuk thla ta si ka mi hnuk thla zel a a chhuk thui chuan ka light kha ka hlauh ka hlau si ka han kal leh chuan ka light kha ka han la leh chuan ka chhuk lel a bawk reng a chuan. Kan la leh ta ka zut tham leh ka light kha tah leh ka dah leh kan el ngat ngat a ni eee aw el tliah zawh mai mai chi ni. A nih chulai chuan maw kawngei silai chu lakna chang i hre miah lo ni maw? Aw la hre lo chuan khatia kan el ngat ngat khatian a vak chho deuh ta kha. I kalkawng takah i bul tawl ti tiang tiat vel a din a a inkham chhoh kha. Kha kha vah liam chho a tum. A hma lam pahnihin tian a kuai. Keina hnung lamah a heng englo lamah khan tian khami kha a bawh kan loh tui ka ta tu thinluang tlawh chhan kha kan Ka pawt hneh lo reng reng chuanin a tawm chho ui a chuan thing thing chu luang chhak lamah khan a sawp rup a chuan e khai sakap vek a lu hawn loh te chu ka tia kawngah ka va kal a ka silai chu ka va la leh a a ka ho mai khang lai te kha chuan silai mu kha ka nei lo em thin a ram vah lehna em. khan aw number 2 hian a chhat zo tho ang ka ti a ni i khawlzial mupui kha kal ak tho a SG kha i mupui chhuan lovin a hlang a vang e e ka ram bak ve chu maw khawngaih thlak tak ka ni muthum ka ken hi chuan ka thla muang em em muthum bak pai tur ka nei ngai lo chuan Number 2 chuan hetiang hawlh hian a hrawk hrawl hi kap thum ila a thi mai ang ka ti a, khan hmet a a ri thak mai a, a tho phut a tal a thing luang leh hma khan ti zawng khan ti thla leh ta si ka um zui thla ka silai ka dah ka um zui thla leh ka ka pawt thin a a ke ah khan mi hnuk thla zel a mi hnuk thla zel a khut a a chak tawlh tawlh a kawr te kha khi a rum thlak tawlh tawlh khi rum thla tawlh tawlh hret Chuchuan chuchuan i chem chu i hmuh i hmut a bo e kha a bo daih khi tah khan leng per daih lo. Chuan aw ngaihna awmna leng per daih se chuan thang deuhah khanin a bawk ta a thaw huam huam mai a a khabe kha a sen sung mai a a hmai vel kha. Chuan mi phar sahna hlui kha an sah bung kha chiang chen vel hi lo awm a, kha kha hei hian chhun ila ka chhun pem thei mai ang a ka ti a, chuan ka la a chang leh chang chang thelh lo ni sia sang leh chang inkar ah ka sum a tan a thlang lam i a lu in a hawi a tian ka kap ka la ka a zangah khan kan chhun thin thum pawp aw nei nang Pharan sa te chu zum pangngai ni loh hi a hriat vek ta thum pawp pawp mai chuan e chhun chhun pawp nang thum pawp pawp mai chuan a vak thla leh ta chuan ka zu chhuk thlat lung kha lungthu tiat leng lawng hi ka la ka chawi a. Kan a lu khuan ka deng mai dawn ka tia a ki tha sia a ki kha tar a ki tar lam em khan a ki den chhiat ka hlau si a nghawng ah hian ka deng an haw lo an haw lo em em khawp a a vak thla leh ta chuan ka light kha ka on letin ka kal thla ka zu pan thla leh chuan a kaihza ah khan ka zu man leh a ni. Chuan ka zu man leh ta chuan in lam hawi in lam mualah khan ti hian a vak chho tan a khawh ta tin a ti chho a ka pawt ka pawt hneh si a chho kal pawh ka pawt hneh chuang lo chuan kawrtai umm engtin nge kan tih ang kawrtai hmun kawrtai a tual to hung zingah khan mi pawt lut a a hling khan mi chhun nasat ka lo chu ka thlah ta tlan phei a chuan khawnge a lu hawn loh chu ka la ti ta tho a chu ka silai chu ka han ka ngaihtuah hi ka silai chu ka han la le ka thun diam a chuan kawng thangah chuan ka zut kal thla a he tiang a thi zel zul a ni si lo a a ngaihna ka hre lo. Hnim ka thliak anga tat hei hi i hnu a nia haw san ang naktuk ah ui nen i bei mai ang ka ti a ka haw san ta Englai nge a ti rei kah reh reh a. Chu a hemi A ki ṭona bul chiah hian mupuiin a ver a maw? A mit ko chung chiah hian. Chu chu thluak a pawh lo tih a ni maw? Pawh nang chuan a mupui chu a chhungah khan a ri rek rek. Chuan chu chu a tukah in um zui leh em? Aw um zui e, kan inpun khawm ta. Pu Ruata te ho, Pasiama te ho nen Ngaihzuala te Pabiaka kha kan tam engzah nge kan nih ka hre ta lo. Kauzaiawna kha nang ui hi rawn kai ta che ka ti a, Aidu hrui hian a rawn a hling a, khi transformer bul lah khian kan ding khawm tiu tiu a, ka ui kha kan la hmang ngai si lo a, a hrethiam lo deuh nih. Kan awm khawm tuau tuau khaw maw? A tal a tal chhuak ta. Chuan a tal chhuak daih a, a keng lo mai ang a ti a, keng lovin kan kal ta mawle. Chu kan han kal kha, chu ka chemte leh ka lukhum ka han la phawt ang a, hetah hian chhuk ula ka hnim thliah in hmung a, ta tang khan a hnu kha inzui inchhui mai dawn nia. ah hnu danga awm lo anga a hai thei lo ang ka ti a, ka chemte leh ka lukhum chu ka han la a, kan inchaina ka ke ka chhahna bula a leng perna chu ka zawng a ka han hmu mai a ka chhuk ta, an ri lawng lawng a rah leh lamah khan. Enge an ri lawng lawng an bawih thlu sa bawih thawm pawh chu ni si lo ka ti ka chhuk thlak a va kal chuan he kan hlauh der mai an lo ti a an lo vak darh suau suau a khawi nge a hnuin hmuh tawpna ka ti a khu thingtlu luang Khu a kan tur khu tah khuan a thi tlawr a, khu bak khu tih ngaihna kan hre lo an ti a. An lo vak darh sung sung a, chuan a va mak dawn ve aw. Khatiang ang han man loh kha chu ka ui ve deuh a ni. Khawmaw kan dawn ve chhin reng reng ka ti, chuta tang chuan tian kan rin kal ta chuan mual kha ka kal liam a, chuan tian ka va dak kha tuarin nu chhubawn Luk hi zawl kawr te ruam rei hi awm a, kha kha pe chho sung hi ka han hmu ta a ni e, hei hi a dik ang ka ti a, ka va kal a, a hnu kha ka hmu ta a, chuan tiang leh zawh Lalmal awm nang vel saw pe chho hun kha tah chuan a lo riak aw kha kha khalai an hnu hlauh khan an lo ti tho a ni. Kan va thleng phei chu e hei heta hi a riahna a awm a hei han en ve teh u ka ti a an rawn kal khawm tak tak a chuan ngaihzual khan saw ta saw ti ta mai e hawi nang chu a helai a riahna a bel hlir kha kan inkawh hmuh vel a saw ta saw awm reng mai kap ru kap ru tia Pasiama leh Pu Ruata khan a silai khan han len vat a, Pu Ruata kha chuan kah hman lo, Pasiama kha a siam ta pat lo a, chuan chutan tlan chho te chu eee. Tah chuan lawm ko zai awm nan mi hau a zah thlak asin unau i dawt dawt te sawi mai mai ti tawp lim chak ropui chu I kap hiam lo deuhin a hria ni maw? Aw Aw kaihzatha that vekin ka sawi bawk sia eh lei that lo tawp an inti tawh mai bawk si. Pu Ruata hi ding rah ding heta pa a kaihzatha chu i that chiang a maw tih a that chiang e ka ti si. Chuan kan ding khawm leh ta thap a kan chawl a lawm le a uizula leh mai rawh u a tia pu Ruata khan a chak em mai tiang chuan kan in man lawk lo ang a ti a ko zai awna kha kan ti thla leh ta thua a zu kal leh Rawn chhuah tawh miah suh, sui rinawm deuhin rawn hling rawh tih kha a ni rawn chhuah leh tak tak hetah tlang nuam kawrah rawn bauh chho loh loh hi ka hria chuan ka lo zu tlan a chuan eh ka ui lo chutiang ram vak bauh chin awm lo ka ti a ka lo zu tlan a ka zu la a chu a hnu kha kan han hmuh tir thin a tih ngaihna a hre lo a hawi mai mai a an tih tlak a awm lo e ka ti mai a Pu Ruata khan a ding heta pa a thi kha hnahthel ami kha la la liah tir rawh a ti a chuan a thi kha hnahthel ami kha ka la kan liah tir a. Chuan a dak vial vial a tun tun a ti vet vet a ding ta zar mai a piah lawkah khan a va man ta a va hmu ta sawtah tlan phei um phei ngar ngar a tlan thui sin tang har a sin chu pawh chuan chuan Pu Ruata khan ka tlan mai dawn mi tih tlan rawh tlan rawh ka ti a tlan a kan va thlen ve chuan a lo ti tlawlh hman a siam chawp kha. Chuan an kap nawn leh chiah kha Pasiama nen kan va hmu hman. A rawn an kap chiah kha ka ui kha a hrawk an rawn bet nghal chawt a rawn lum thlak pui ta khutah khan zawl ah le umm ka chhat chiang in ka inhria han bel chiang teuh lek ka ti ka lo chhat chiang si aw a va mak aw a va mak ve an ti a chu ka man tawn ka man tawn a nia maw. Tah khan ka chiang a tih ka chu mahse a mak lutuk kaihza tha chhah si khatiang a a hliam lo ang mai a an awm kha aw a mak em a ni hei an an sawi thin a maw ih an lo ti ve tawh hlawm a ni sakhi pawh hi el a el tliah thei lo an ti a kaihza thah chhah hnu pawh hian el tliah mai a thei lo an ti a hemi aw chuan tila chinila parot i ngal chang awk vuak hlum tih vel te kha eng nge e kha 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 tak mi sawi ka lo aw 84 Ngawr aw. 70 leh Bahera hi hre chiang ang aw. Mau tan kan neih hmasak ber kum kha. Maw? 76 aw sarih ruk a sarih sarih kum a thar chiah nih chu kum a thar chiah chuan kan zu en a pu chhunga nen kan zu kal kha thangul kha a lo her tlun mai a aw ruat thawng khu aw aw kan man dawn le tih kan han kal chu an tho phut mai a. An tep mai chu a kam si lehlam lehlam hi a phuan var vek a tla duah duah mai a maw a thin han rim zia chu chuan chemte keng em a ti e keng nang ka ti a i keng bik lo mi ka ti keng nang a ti e a nih tiang a nih chuan. Sawtah sawn mau kha Kan kal pel ami kha panga vel va sat rawh tih ka va sat a, kan zum ta lo, a lo zum a. Mau bul zum a. Aw, khawh nan khan a lo zum a keiin tian kan lo zum anga khi a chhak a thing tuai khi i i i zo tawk i hnuh theih tawk khi han han la la khawm hma tuai khi chuan a kak khi rawn zuah la tia ban chen vel ve ve in i zuah dawn nia tia a kak phawk kha tian chuan a kak khan a a hrumah khuan a ke ah a hrumah kan hawlh bet anga chuan kan vaw hlum dawn kan hu phur khawp a chuan ka han sat ta lo le ka hnuk thla a put put pawh ka pu zo lo ka a hnun ka hnuk thla chuanin aw a hnun ka hnuk thla chuan thing chu luang chungah khan kan kham a hetia Thing ngiau lianpui hi hetan a bul a ding a tah hian a thing kha tian a tlu phei a helai takah khan a hum an tia khami chungah khan tian thing chu kan hawlh thla lo mawle chuan i hawlh bet dawn anga tia kan pahnih kan zawn. Aw tian kan zu ti kha a hre lutuk khutin a ngul tlin tawp a khan a tlan thla a chhuk thla a a ngul kha tian a kul thla zel a chuan eh khai ruat thang tih ngaihna a awm lo tiang chuan kan in nawr bet lo tawp ang a ti a thing kha. I i put zawh tawkah tan rawh a ti a, chu kan hawlh tumna chu ka tan leh ta, ka tan hmuk ta chuan ih nakinah ih hawlh beh nan ih a sei em a mahni a zawh tawk khan han tan rawh ti a ka tan ta chuan. Nangah pawh chu a tir rem hriat sa awm reh reh che khatia hawlh behna tur awm khawp ang lek te chu zawh pahnihin a a englo ang. A lian deuh lo te kha chuanin hawlh beh zawh kha ka ring lo. Pahnih a zawn ngai khawp ang che. Chuan e ti ngaina awm dawn lo. Kha nang fei pakhat hi a ti a, fei pakhat min pe a chuan kha ti khan a thingtu luang ler lamah khan tian kal la ih vih tum angin chhaih ila a ti a, tian vih tum ang khan ti I lo be buai a ni ber a ni. Aw aw chuan ani khan thing thingluang chung atang khan a khawh a ni. A khawh fuh thei si. Vawi khat kha chu a khawh fuh a mahse mau duak mai mai ni kang mau pawh ni si lo a khulai lo dar khuang mau te chu in hre reng anga mau duak vek an nih khu chuan a tih ngaihna awm si lo ding vung vung a tinge kan tih ang aw tih chuan khutah khuan rawp fek a awm a ka zu lang a chhuah leh chhuah lawk lo en rawh tia kan kan hup hurh khawp a. A lo en tur nih pawh kha chuan tihian pu chhunga kha a a kal thla an a zut hriat kha a tal hrutah chuan ih tian a in la vet a thing hi ka ke zungpui ai chuan a lian ang tiang velah hian tian a tlu tliak ka ih hring vek chung si khan khatah khan ti hian a in la ve ta a ni tian a vir a tikhan khatia a vir kha a a chawl ta leiah khan khatian tih kha a kan van neih ve hrim hrim na tur a niang pu chhunga englo an kal an englo khanin a tal hrut a chuan tin a ke kha a la lek ta a ni a ngul khan tin a lo pawt chhia aw a zang thal tur zawng khan tikhan a la lek ta ke kha heta thing a inziak chung si khan chuan ka en reng mai a chuan an tal khanin a ngul kha. a tal dul zeuh a ning lo khan tin a pawt chho zel sia amah kha zang thal ta tawlh tawlh a a lu khan lei a vaw ta dawt dawt mai e hei ka tia ka thlir reng mai a chuan aw tho thei lo ni maw ka ti a chuan ka zu tlan thla khut a kal thla tawh ka pu chhung Lo chho rawh hei i thawm a hriat khan a in her hru hru ta khi a in la her thaw tum a a lu in leh vaw dawp dawp mai a tho thei lo tin ka hria lo tlan chho rawh ka ti a a rawn tlan chho a an en vang vang a ti a thingtuai. Banpuam tiat vel kha an sat a, a dawmna tur te khan suih te te. A thlamuan thlak tawh tihna ni maw chu? Aw, tho thei lo a nih dawn zawk. A tia chuan thing kha a bul lam kha han la rawh. A tia han hnuk thla rawh a tia chu hnuh ngai la nia bul lam kha chu. Ka hnuk thla chuanin Ka pu ta pian ka ko kiin hetah a sa awm a ni pu chhunga he lamah chuan tian ka pu a ka va ve tham tham a ka vuak vel a nghawngah tian i rawn delh dawn nia tia a hetiang keuh nan tur tihna ni maw aw chuan a va ve tham tham a a chal dar ah khan va hlap hlek mai kha kei khan ka thing kha tiang kan tia a chungah khan ka chuang nghal ta ka kang lup lup. A vaw mawlh mawlh a vaw mawlh mawlh kan vaw hlum ta e a pui a si sum ruk a ngo pawh tiang chen sum ruk an thau em em khawp leh nghal a. Ka kang lawm lawm. Chuan ti leh ta daih la lui ralin riah ngawr lai ti mai ang kei hi riah ve englo hma chu a ni tho na chungin khang khan fiam thu hian an ti leh thin a enge a awmzia tak i hmui mawm hmak tih kha enge a awmzia tak tak kha kha. Naupang ho hi ram kal hianin thil ken hi an lo ching a lo ni khami chu an fiam thu mai mai tura ka ngai a a lo ti tak tak a lo nia lo mawle chhek tlanga enge mawmna chhan chu ni ang a ni kha BE an tia maw ni? Eh, Burma zu maw? Aw, kan vak hah khami khan tunge ni kap tu ber kha kha khan aw kha khan faka maw aw tuma chu kap an awm chuan Kei kha a haw nu hnungah ka tang a, ka hah khawp mai e, an lo awm thap mai a buk ah khan ne nuna teng te pawh kha eng nge tui bur chu an lo hmuam tawh ni awm awm a ni. A khai a an ti tlat sia hotu pa lo thleng e an ti mai a kha hotu pa lo thleng e ha ngawt ang che kung te a ni lawm kha le a ni tiraw kung te niin ka hria aw. Eh hotu pa lo thleng e kha a ha a ngawt ang tuibur kha pe ru an ti a chuan muam mawle khai a mui kha mawm ta mui kha mawm ta vita nui a zai tun thleng hian mi sawi sak nan a hmang a mui mawm tum a ti ti Ani chu chuan. No engzat vel nge in tih ve chin ber? Aa no khat a ni mai kei chu aw naupang ti hlim mah hian thian ka ka zep loh ih rawngbawl tu kan ni chung hian maw ih a sual a sual zawng loh ah chuan ih naupang tih hlim nan kei chuan kei chu a hmang tu zir a ni aw ka hreh lo.